ngày lễ vết của lệ chỉ tụ tế với na cái nôm này hi wall beng road anh nhá Sunday chọn hulu lắm trái lắm đá thum lệ ở chân về pel đuôi toa kim manen kan leng chuak á wall beng road khôi lai mu na emo so lắm bằng kan về làm mà son mual pui lắm bằng Republic lang theng emo ka thai lo le re thiam vak lo wa ti lai ve li kal vak ngai lo wang hian chuan a view te po hi hei anal khop mai tai lam bo ruak a dai tha a hedam thei chu ni tlama ni tlama chuan kan len chu ma khan YouTube lam te kan cheka kan channel te in atanga kan chua khan subscriber kan nei zat khan ina zakwa som ko lai kha lo nia kan chuak phei ze le ta wall beng road lamba zakwa som ko pa ko lai kha lo ni to tu na nge hian tun din huna hian sang khat lin kai be se ni tu na hian kan chekanga screen recording asira heng karon danga sang khat lin kai be se ya tu na kanen sin don ni tu na hian asira hian screen record karon da dona avelam sira hian chuan kan vain kan en ho don ni tu na hian zakwa som ko pa kwa kan refresh char charanga te matal za kai na kan dil ani kan trong trai nga la ni kan riluin kan ti thalenga kan nga ka nga kan ti thalea voi khat le come on yes kan video siam na kha tuna hian khat ve la liam to a subscriber sang khat a thin kha kan be sei lo sum sim ani te ma ni a chuan ma se mi te za ngai na zara tuna sang khat lai lo ni ve to a kan lom em ani min lo support na le min lo thir sak thina wang te comment lama te lo se ya sadu jong te siam ro ti jong te kan lo pu thina tiang kha phur o mani te ma ni tan pokhan chuan tiang kha ron soi zel ula ke ma ni pon kan lo ti zel don ni chuan in za vai chunga kan lo ma mi lo thir sak ze turin karon som bok cheu ni chuan voina tan chuan kha hot le se la kar le lama video tharnen phone lama kan ti vele thi to don ni kar le lama chuan kain phule chuk don ni chuan subscriber le viewer som jong te namaste